Vawiina Haulawng Branch yma Golden Jubilee hawnna programme kan neih hmang tura lo kal te chumi denchhena Voluntary Blood Donation Camp kan neih a thisen pe tura lo kal zawng zawng te inzavaiin Organising Committee leh Branch yma hmingin chibai ka buk cheu a. Tin, he programme pawimawh tak ti hlawhtling tur hian hei Lunglei lam atangin Doctor Mahruaii leh team te an lo kal a, eng ang nge an nih hian hming pawh ka hre chiah lo va, Doctor Mahruaii leh team te ti tawp mai la inzavaiin chibai kan buk cheu a, kan lo lawm cheu a ni. Tin, he hun pawimawh tak ah hian a hawnna min neih sak turin kan Branch yma hruaitu hmasa ber te zing ami min la dampui awm chhun Pu CL Lawmsanga ah Mania a hun hlu tak sengin min rawn hmanpui thei hi a chungah lawmthu kan sawi a ni. Lunglei lam hre lo te kan awm takin hei hi Pu CL Lawmsanga chu a ni a, eizawnna lamah High School Headmaster niin a pension a, he kan branch yma ah hian Finance Secretary hmasa ber a ni tih kha kan han sawi a ni. Tunah hian kan hun serh min hmansak turin Captain Lalhmachhuana i lo sawm ang. Awle, in zavaiin Haulawng Branch yma Golden Jubilee chibai ka buk cheu a, vawiin hun thleng thei leh hmang thei a kan awm hi kan vannei hle in ka hria a, Pathian malsawmna Haulawng khuaah a lang zel a. A bul tantute leh sul lo sutute vawiinah hian kan thinlungah a thar hle a ni tih kha thu hma kan nei hmasa deuh a ni. Tichuan hei ah golden jubilee lawmna hawnna huna hun serh hmang tura sawm ka nih hi ka lawm hle mai a organizing committee chungah te lawmthu ka sawi a ni. Tichuan hun rei tak kan hmang lo vanga Pathian thu tawite ka chhiar ang a, tichuanin ah tawngtai te kan nei dawn nia. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Efesi khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn bung hnihna chang sawmna thuah thil tha tih atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Lalpana thu thianghlim kan zat dan malmin sawmsak rawh se. Yma hi June ni 15 1935 ah kan sap missionary te hova lo din niin YLA tih a bul tan a ni a. Tichuanin 1947 October ni sarih ah yma tih a thlak niin Thil tum pawimawh tak tak din chhan pathum a lih a nei a, hun awl hman that te, Zofa te hmasawnna ngaihtuah te, Kristian nun dan tha ngaihsan tih te a ni a. Chumi bakah chuanin thuvawn pawimawh tak mai a nei a, Tanpui ngaite tanpui tiin thuvawn englai pawha a kalpui reng kan nei a ni. Tichuanin Sangha Zakua 72 March ni khatah Haulawng ah pawh yma lo din tan niin tunah pawh hian member thahnem tak an lo awm chho ta a. Yma in a din chhan leh a thil tum te hre reng chungin hna a thawk thin a. Tichuan kan Pathian thuah chuanin thil tha ti turin min kawhhmuh a, siam kan ni a, chu thil tha tih chu kan awmna tura Lalpan a buatsaih a ni tih min kawhhmuh a ni. Vawiin an yma ten thil tha tam tak kan lo ti tawh a, midangte tanpui nan te, mi harsa te puih nan te, mithi lusun te hnem tur te, lungngai te tanpui tur te, chutiang chuan tanpui tu kut niin vawi tam tak hun kan lo hmang tawh thin a, a lawmawm hle a ni. Chu chu Pathian ina min siam chhan a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Thil tha ti thei, malsawmna thlentu ni tura Pathianin min ruat chhan leh min koh chhan ti hlawhthleng thei tura yma a ding hi a lawmawm hlein ka hria a. Chuvang chuan he thil tha tih hi ning lovila, bansan lovila, Vawiina member kalkhawm, Executive Committee member kalkhawm te leh Section OB kalkhawm te hianin midangte tana malsawmna thlentu ni zel turin vawiinah hian inbuatsaih thar ang u tih hi kan inchah duh a ni. Chu chu YMA-na a din chhan leh a thuvawn englai pawh a theihnghilh loh tur chu a ni a. Chuvang chuan kan hmazawn theuhah tanpui ngai kan hmuin kan tanpui ang a, mi chak lo kan hmuin kan dawm kang ang a, rethei te chhawmdawl a, fahrah te tana ei tur nei lo te tana tanpuitu nih hi kan rilruah i vawng reng ang u. Thil tha tih atan Krista Isua chuan siam awmin ama kut chhuak te kan ni si a. Vawinan Pathianin min din chhan leh min koh chhan hi yma member ni tura min koh chhanah hian a hminga yma member ni mai lova thil tha ti zel tura midangte tana malsawm ei tura min duhna hi ti hlawhtling turin vawiinah hian kan inngen tak meuh meuh a ni. Tin chutih rual chuan hei blood donation vawiinah kan nei dawn a ni a, Jubilee pualin hengte pawhin midangte tana malsawmna a ni. Midangte nun an lo neihna, midang thi mai turte chhan chhuahna kawnga pawimawh tak mai a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Chuvang chuan hengte pawi malsawmna thlentu a ni tih hi englai pawhin i theihnghilh lo ang u. Chuvang chuan vawiin he Golden Jubilee hawnna hun programme ah hian Pathian thua kan inchah duh chu thil tha tih atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil hre tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni tih hi kan thupui lo ni thar leh rawh se. Lalpana thu kan chhiar tak leh kan sawi tak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hma khunin tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Nangma khawngaihna leh i malsawmna avangin vawiinah hun tha tak mai min pe a. Haulawng Branch yma kum sawmngana Lalpa thleng theia damna leh hrisel tha min pek avangin lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu mihringte ngaihah chuan kum sawmnga chu rei tak a ni. Mahse Lalpa nangma malsawmna leh hruaina zarah yma ina a din chhan leh A thupui te, a thuvawn te tihlawhtling thei tura vawiin a yma a chat lak lo a kal zel the min siam min siam vangin lawmthu kan rawn sawi e. Tichuan Lalpa kan Pathian he Golden Jubilee a hun kan hman tan mek ah hian Lalpa yma member zawng zawng te hnenah thil tha tih a malsawm a thlentu ni tura chakna leh thil tih theihna in pe leh turin a tharin hnenah kan rawn inhlan leh e. Tichuan Lalpa kan Pathian in hmangaihtu vawiin hunah hian midangte tana malsawmna nih kan nih theihna turin Lalpa thisen pek runpui te buatsaih a ni dawn a. Lalpa chungah pawh chuan kan thisen te midangte tena malsawmna an lo hmuh theihna atana hmanrua min hmansak a, petu pawh tam tak an rawn kalkhawm theihna turin nangin mal min sawm ang che. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu kan hun i hnenah kan rawn kawl tir a. He he Golden Jubilee hawnna inkhawm program kan hmanah hian kan thil tih tur hrang hrang te hmangin i ropui zia nangin min hmuh tir la. Pathian nung engkim ti thei i nih zia te, min hruaitu Pathian i nih zia te a tharin nangin min hriat tir turin i hnenah kan rawn inhlan bawk e. Kan Branch yma hruaitute malsawm la, kan Jubilee Organizing Committee te malsawm la. Tin yma hruaitu lo ni a, rawngbawlna, khawtlang tana rawngbawlna theih tawp a lo kalpui tawh zawng zawng te malsawm la, yma member te a tharin mal min sawm ang che. I hnenah a tharin ka rawn inhlan leh bawk e. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dilin ka rawn inhlan e. Amen. Lawm e. Captain Lalmachhuna kan lawm e. Branch yma chuan he kan Golden Jubilee hi ropui taka lawm kan duh a. A hun dik takah hian lawm turin Organizing Committee chuan main celebration hmang turin ruahmanna a siam a. Amaherawh chu pandemic avangin Kan ti hlei thei lovah kan ngai a, chuti chung chung chuan hetia a hun pawimawh tak mai a dinni tak hmang hlei thei lova awm hi fel lovin kan hre bawk si a. A hawnna hun atan hman ni se, chumi mai piah lamah chuan he kan Jubilee hi midangte mal tana malsawmna kan nih theihna turin thisen pek runpui atan hmang ila tiin a lo rel chhunzawm ta a. Chutiang tur chuan vawiinni hun hi kan lo hmang dawn ta a ni. Tunah hian Branch yma a dintute zinga mi Pu Sialawmsanga thu sawi turin kan sawm anga a ni hi ka puan tawh ang khan Finance Secretary hmasa ber a ni. A lo kal chhungin kan zavaiin i ding lawk ang u. Thuang le. Pu Chairman leh vawiin nia helai hmuna yma Branch Haulawng Golden Jubilee lawmna hawnna Thil tia rawn kal zawng zawng te in hnenah lawmthu a hmasain ka han sawi a ni. Hei ka beisei phak reng reng lo thil ka han tawng a, a mak pawh ka ti a. A hmasa berin heng thil min chantirtu Kan Pathian leh yma hruaitute a bik takin Organising Committee hote chungah pawh lawmthu ka han chei a ni. Sawi tur a tam hle mai a, hei kan Branch yma President Vice President tin Organising Committee Chairman ni bawk Pu Vanlalruala ka han bia a, hei vawiin nia thil tih tur pawimawh tak mai blood donation tih nghal tur a ni bawk si a, inthlahrun awm viau mai a, minute hnih khat lekah thil bak kan ti deuh a mahse inthlahrung chu chutiang em em te chu a ni hleinem a ti a chumi vang chuanin ah minute. Sawm sawm panga thleng te chu ih a rei lo ve a ti a mahse khang ang kha chu thleng tura in ngai chuang lo ila chuan hei vawiin lamah a hun takah lunglei lama ah thisen rawn la tur te pawh an rawn thleng a a lo awm hle a inhah buai ngai lo a a hun takah program kan han tan thei hi a uai em em hle a ni tih kha kan sawi duh a. A lawmawm ka ti em em a ni. Umm lawmthu sawi laiin bul kan tan phawt teh ang kan ti zung zung ang a, a hmasa berah chuan kan lawmna ber tur chu Pathian a ni a, kan hau lawng Branch yma kum chawmnga thleng mai min hruaitu a din tirh atanga vawiin thlenga min hruaitu kan Pathian hnenah hian vawiinah hian a tharin lawmthu i sawi ang u tih kha kan thinlung takin ka duh a, a enkawlna leh kaihhruaina hnuaiah tun hun hi thleng thei kan ni tih kha ka han sawi duh a, tin. A pahnih lehna ah chuan a tir atanga yma hruaitu office bearer te committee member te an thla leh zung an hun an ngaihtuahna an sum leh pai te cheng a he yma hi tha taka a kal chho theihna tura theihtawp a lo beitu. Branch a committee member zawng zawng te section hrang hrang a committee member te chungah lawmthu a sawi loh theih lovin ka hria a an thahnem ngaihna leh an inpekna avangin vawiin hi kan thleng thei a ni tih hi ih ka han tarlang deuh leh duh lawk a ni tin chelo leh ah chuan yma member te member rinawm tak tak te kan nei a hotu te thu awi tak a hotu ten a tih tur an tih ah hnial hauh lo a thahnem ngai tak a taima tak a titu te zawng zawng chungah khan lawmthu ka han tih bawk a tin khawtlang hruaitu kan v c te ah sawrkhar te pawh a ni ang he yma tha taka a kal theihna tura ah min tanpuitu min support tu thurawn tha te pawh min pe tu te chungah pawh lawmthu ka han sawi a umm tin nu leh pa kan nu leh kan pa te yma ah chuan kan hriat angin thalai te kan kal khawk kan ni a ah thil tih tur hrang hrang a lo awm chutah chuan kan nu leh kan pa chhungkaw hotu ten. Yma thil tih turah engmah dalna leh harsatna siam lo a an fate phal taka hnatlan leh thil tih hrang hrangah an rawn chhuah tir thin te hi a lawmawm ka ti a nu leh pa te leh ram hruaitute khawtlang hruaitute chungah pawh lawmthu vawiinah hian kan sawi tel duh tak tak a ni. Tin keima chungchang bik te pawh ka han sawi leh lawk ang a hei a lawmawm hle in ka hria ka ngaihtuah a hmania kan president hmasa ber Pu Sidar chhunga nen kan inkawm a a nan hma lawk khan hei thawm ka lo hriat danin kan Halong Branch YMA in Golden Jubilee lawm an tum a. Chuti nih chuanin Pathian zarah kan dam em anga nang leh kei chauh hi a hruaitu kan han tih OB hmasa dam awm kan ni tawh a, chuvangin ahh an chang hre turah ngai ila chanvo pawimawh eng emaw tal chu min bel a rinawm a hruaitu hmasa dam tein i awm ang a chu chanvo chu thusawi tawi emaw eng pawh ni se ahh chang turin lo inbuatsaih rul a i sawi tur pawimawh te pawh lo ngaihtuah la ka ti a ani pawh a phur em em a. Mahsela mahni lawkah tatuan ram min an pan chan a, a bik takin rilru pawh a tina khawp mai a, a thi tih kan han hriat khan ka ngaihtuahna ah kha kha thil rawn lut hmasa a ni a, chuti lo nih chuan keimah chauh hi office bearer hmasa ber ka lo ni a lo la dam awm chhun ka ni ta ni maw tih te ka ngaihtuah a, chulai kan ngaihtuah te chuan. Vawiin hun thleng thei a Pathianin hetiang hun hmang tura kan hotute hmanga min an ruat hi ka lawm tak tak a ni tih kha vawinia hian thuma angin ka han tarlang a ni e. Umm YMA Haulawng Branch lo din dan kha tawi tein ka han tarlang leh lawk ang a, sawi tur a tam lutuk a, mahse vawiinah programme pawimawh kan nei avangin sawi teuhna hun a ni lo tih kan hre tlang a. Hei ih kum changkhat ih kum changkhat leh zakua leh sawmruk leh pasarih haulawngah hian min hruai khawm a a chheh vel khua hmun tlang te val tel te ah lungdai heng ih mel veng mau chin te tichuan haulawng lal veng kan han tih bik ah khian thalai ho hruai khawm tu ho khawm tu pawl. Organization tha tak an nei a chu chu dramatical party an tih zawng nge club ka hre tawh lo a enga pawh ni se la dramatical party tiin ka hria ti laiin mel veng ho hianin ih mel veng memorial party an lo nei a kha kha anmahni khawbik a an awm laiin hetah an rawn chhawm a Mausenin boys and scout tikhan amaherawhchu veng bing. Thil a nih avang khan a pumpuia min khaikhawm tu tur Paula kha ih a nih loh deuh na lai a awm a, amah chu tangkai takin khang Paul te khan anmahni veng bing ah khan rawng an bawl a ni, a tha em em. Tichuan ngaihtuahna lo chhuak ah ah khawtlang pumpui min hruai. Khawma min hui khawmtu tur pawl kan zavai a huap hi ngaihtuah ngai ni tih thinlung a lo chhuak a. Tichuan a tawi zawngin sawi ta ila he YMA Branch Haulawng hi nikhat thla thum sakhat zakua 72 khan a lo piang ta a ni. Engvang nge ni khat thla thum kher hi ti a nih tih te pawh kha thenkhat chuanin kan hre lo mai thei a, Mizoram ina independent ram buai independent a puat ni a kha a ni a, he ni hriat reng nan hian hau lo a YMA i din ang tiin han ni kha kan hmang a, hei vawiin hi 2022 hi a kum chawmngan a. A lo ni ta a, a lo ngun hle a ni. Tichuan kan hruaitu hmasa ber i ti mai teh ang, ho ah khan Pu Sidar chhunga president a ni a, Pu Pi Thanmawia Pi Saichhungi pasal kha kan vice president a ni a. Tichuan. Pu A Zarnunchhinga kan Secretary a ni a. Pu Challianmawia hei Tharapa hi kan hria ang a, hi kan Assistant Secretary a ni a. Tichuan Pi Darhiki hei hemi khua an awm ve tawh lo a, Aizawl lamah an phei a, ani pawh chatuan ram min pan chan tawh a ni kha. Kan President farnu hi a ni a, Pi Darhiki u kan President u Pu Darchhunga u chuan ani kha Treasurer a ni a. Kei kha Finance Secretary ah min thlang ve a, tiang khan englo takin ka bul kan han tan a, tichuan khaw chhunga ah khang organization hrang hrang te nen khan lungrual takin a hnu rih lo te ah kan inchhungkhawm ta a Haulawng ran yma ah hian a ropui hle a ni. Ka ngaihtuah thil thar a ni a ah tih dan pawh thiam a ngai a, tuna kan dinhmun nena han khaikhin phei chuan kan chhungkua pawh ka sawi a, thim leh eng ang a ni ka ti. Kan din tan tirh kal chho leh tun dinhmun chu chhun leh zan ang a ni. A lawmawm hle mai a, hetiang dinhmun thleng thei a Pathian ina min han hruai tlang hi a vanneih thlakin a lawmawm em em a ni tih kha ka han tarlang duh a, chu chu a chawi zawngin lo sawi ta ila yma hi a pawimawh em em a, hei hi yma chanchin kan tih tih hu a piang pawha ka thlak chhuah ve thin a ni a, kan sawi che ang kan thinlungah kan vawn reng reng turin zinah khan kan hun serh hmangtu khan thil tha tih atan a siam Kristian kan ni a, a thu ah pawh Kristian nun dan tha ngaihsan ang thil te pawh a rawn tui tawh a, kha lampangah kha han thlur vak pawh ka tum tawh lo a, umm. Ka han sawi duh hmasak ber chu Mizo hnam min phuar khawm tu pawimawh tak a ni yma hi. Politic tih ila political party chuan min min phuar khawm em teuh lo. Min then zah tu kan society kan ti a ni. Kan ti thei ang kan inpum khalh lo. Mizo ho pawh ngaihdan a hrang, ngaihdan a tam, pawm dan a tam tih hla ang deuhin kha kha a ni a. Chuvangin Kohhran han ti ila kan hre vek a, inpum khata thil han ti tlang chu a tih theih loh a ni. Kan hnam min phuar khawm reng reng lo, thil dang reng reng pawh sawi tur tam tak a awm ang. Yma erawh chu he Mizo Society hi pum khata min siama min phuar khawmtu pawimawh lutuk a ni. Chuvangin kan vawn nun zel hi kan hnam din chhuah zelna tur leh hmasawnna atan a pawimawh lutuk tih hi ka han sawi duh a. Tin, sawrkhar tichaktu a kal sual tur vengtu a ni yma hi. Yma awm ta lo sela party sawrkhar kan siam a ni si a, a buai thlak khawp ang. Mahse, kan yma te avang hian sawrkhar a khalh ngil a, sawrkhar a tura a tha a ti chak a. Sawrkhar tih tur thurawn tha a pe a, a va pawimawh em? A dang leh ah chuan sual dona hmanrua a ni. Sual Setana leh a hmanrua ti hrang hrang dona ah hian sawrkhar kut ti chaktu kan Excise Department te, Police Department te tanpuian kut ti chaktu hmanrua pawimawh lutuk i a ni. Ten environment kan tih thing leh mau nungcha te humhalh tu pawimawh tak an ni. Kan ramah hian uaime hi awm ta lo sela eng nge chi reu tawh ang tih pawh hi hriat phak a ni lo. Chutih laiah chuan uaime te thahnem ngaihna in nungcha chi hrang hrang khawmual a awm te lui a awm te thing leh mau te a theih ang angin a tlai mah mah tawh a amaherawh chu a la tlai chhe lo ve kan tang zel ang kan ti zel ang ten chhiat tumna lo thleng ah kang mai te thlipui ah te ruah a tam avanga lei min ah te a lo thleng ta a chung anga kan ram kut ke pawimawh kha harsatna laka. theihtawp chhuah a chukiangtu pawimawh tak sawrkar tanpuitu chu yma te in ni a pawimawh em em a ni umm tanpui ngai te tanpuitu in ni a mi rethei khawngaihthlak te tun hma te chuan tunah hi chuan thil a lo danglam ta hlek a kan khawtlangah ih tun hma phei kha chuanin mi rethei in sak te kha ih kan tin nasa khawp mai a tichuan khawtlang hma chuan theihna tur pawhin theih tawp kan chhuah a tichuan midangte nunna chhanna tura thisen pek pawh hei yma te Mizoram huap ang te branch huap ang te chi hrang hrangin blood donation te an nei thin a a ropui em em a ni tih kha vawinia hian ka han tarlang duh lawk a ni a a lo awm khawp mai a hei vawinia heng hun kan han hmang thin hi chuan a tawp ber atan vawiini March nikhat sanghnih 22. Branch yma Haulawng a din atanga kum 50na Golden Jubilee lawmna hi kei Sialawm changa he Branch Finance Secretary hmasa ber hian khawtlang mipuiten hlim taka kan hman tlan turin lawm takin ka hawng e. Ka lawm e. Pu Sialawmsanga kan lawm e. Ani hi Finance Secretary hmasa ber a ni mai lova, Assistant Secretary ah Sangha Chakua 73, 77 atanga Secretary ah 74 atanga President ah 78 leh 82 ah tangin Vice President ah 83 leh 85 ah a lo tang tawh bawk a ni. Hei kan concert hmangtu te Doctor Mahruaii khawi lam mi nge ka hre chiah lo va, min lo hrethiam sel a, anni chuanin va ding tlai ve an ti mai thei. Nimahsela, Branch yma Haulawng hi Sub Headquarter aiin kan ding hmasa zawk a ni. Lunglei Sub Headquarter hi Sangha Chakua 72 ah 74 ah ding a, keini hi 72 ah kan ding a ni. Chhim lamah hian Branch dinna hmasa pawl tak kan ni. Chhim lam hi Scout and Guide din a influence nasat em avangin kan ding thuai thei lo niin a lang tih kha kan tarlang zawk a ni. Tunah hian Doctor Mahruaii thusawi turin kan han sawm leh ang e. Ka lawm e, vawiinah Haulawng Branch yma te Golden Jubilee in lawm thei hi kan lawmpui tak zet cheu a, ah chu mai ni lo chu mai bakah thisen pekna runpui in lo buatsaih leh zel hi Blood Bank Civil Hospital Lunglei te chu kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tichuanin ah vawiinah thu tam tak sawina hun a awm lo a ih vawi thisen pe tura ah hun thisen pekna hun hmang tur kan nih bawk avangin thisen pek chungchang tlem ka rawn sawi ang a thisen pek tum te kan lo kal khawm ang a chung tena kan hriat tur chu thisen pe thei hi kum 18 atanga 65 inkar an ni ang a dar khat leh chanve hma khan H B rawn check. Hmana kan tling dawn nge dawn lo tih kha rawn inhriat hman a ngai ang a, tichuanin HB a tling te kha questionnaire lehkha kan peng cheu nga zawhna a lo awm ang a, Mizo tawngin a inziak vek a, uluk deuhin kan chhiar ang a, ah zawhna te kha kan chhang ang a, chuanin chumi zawhah tah sawn H ah BP check na counter ah kan rawn lut ang a, BP kan check ang a, check tir zawhah. A dawt leh ah sawn ka lo thung a chutah chuanin kan zawhna te in zawhna chhana te kha ka lo en dik ang a chu mai bakah hriatthiam loh emaw zawh duh te in min neih chuanin min zawt thei bawk ang a chuan chumi a ih thisen pe thei tura tling te chu a counter dawt leh ah sawn blood bag in la ang a blood bag in blood bag nen khan thisen pek turin khumah khanin in thu thei dawn a ni chu zawng chu ni se ka sawi theih ka lawm e. Awle, hello mawm e. Tunah hian kan President thu sawi turin kan sawm anga phawt law lawn a. Aw, Pu Chairman leh Vawinia kan Golden Jubilee min hawn saktu Pu CL Lawmsanga te, tin hunserh min hman saktu Captain Lalhmachhuana te, tin vawinia kan programme a hlawhtlin theihna tura kan thisen pek min buaipuitu tur Doctor Mahruai leh team te, lunglei lam te leh kha kan ngaihthlak tak malaria lama kan mi pawimawh te, Bakah vawiin nia kan programme neitu yma Haulawng Branch hnuaia member zawng zawng te zavaiin chibai ka buk cheu a, Golden Jubilee chibai tha chi kan buk cheu a ni. Vawiin niah hian kan ngaihthlak tawh angin hun rei tak hmang turin kan inbuatsaih lo va, sawi duh leh han ngaimawh te nei nual mah ila engemaw thil tawi te kam hnih khat chauh han sawi kan duh a. Yma thil tum kan hria a, a din chhan a motto kan hria a, yma thuthlung kan hria a vawi tam tak kan ngaithla tawh thin a. Chu lam chu vawinia hian sawi ka tum lo a, a pawimawh kan tih kan sawi duh a pakhatnaah chuan yma hi khawtlang min ti inpumkhat tu ni. Tih hi kan sawi duh a ni. Kan hruaitu hmasa, kan Jubilee min hawn saktu hnen atang khan kan ngaithla teuh tawhin ka hria a. Yma Haulawng a a lo din kum sangkhat zakua 72 vel lai chu hruaikhawm hlimchhawn lai a ni tih te kha kan han ngaithla a. Vawiini mite hi chuan a hun kan mitthla thiam lova kan hre lo a ni maithei a, tam zawk chuan. Chutih hun laiah chuan khaw hrang hrang kan ngaihthlak ang khan Melveng khua te, hmun tlang te, mau sen te, haulawng te inpawlh sawpin khaw khatah awm ngai lo kha life style hran theuh neia kha khaw khatah kan han awm khawm a. Vawiin ni anga khawtlang boruak tha leh solid tha tak inpumkhat tha tak kan nih theihna tur atana bul intran hun lai chu chutih hun lai vel chu a ni ang tih chiang takin a rin theih a. Yma hian kawng tam takah kan inpumkhatna tur atanah hian sul a suin chanvo pawimawh tak a luh ang tih hi a rin hriat theih a ni. Vawiini kan tun hunah pawh kan ngaihthlak tawh ang khan kan society hian then darh tu a ngah em em a. Political party in min inpumkhat loh zia kan ngaithla tawh a, Kohhran avangin indaidanna bang tam tak kan siam a, chung ang zawng zawng chutiang ang chung chunga kan awm chunga min phuar khawmtu khawtlang inlungrual, khawtlang boruak tha tak kan nei theihna tur atana mawhphurhna pawimawh tak neitu leh a taka min phuar khawmtu chu yma hi a ni. Chu chu yma member te leh yma hruaitu lo kal khawm te hian kan hun lo kal zelah pawh kan hriat a, yma thil tum leh a lehkhabu ziakah lang lo mah sela yma principle pawimawh tak a ni, khawtlang inpumkhatna siam hi tih hi kan hriat a, kan chhawm nuna kan vawn nun zel pawimawh hle in ka hria a, chung chu kan sawi duh a. Tin hei kum sang khat zakua 72 a din a ni a, vawinia chuan kum 50 kan lo ni ta reng mai. Mihring kum chiarah pawh puitling kan ni a, kan lo mature ta. Thil tha ti thei, tanpui ngaite tanpui turin kan fit tawk a, yma in a hmachhawp hrang hrang a neih kum puan ram leh hnam humhalh kan tih kawngah te emaw, bawhzui ngai, sul sut ngai, a tul apiang zo hnam tana thil tha ti turin kan puitling tawk, kan fit tawk, kan thei tawk a ni tih hi kan inpawm a pawimawhin ka hria. Vawinia kan branch a yma hruaitu lo kalkhawm te pawh hian kan kum lamah kan naupang a ni maithei e. Zirtirna tha tak hnuaia sei liana he branch hi lo kal zel a nih vangin kan hmalakna kawng hrang hrangah hian puitling kan ni tih kan hriat a, insit mai lova khawtlang tana thil tha tihna kawng hrang hrangah inring tawk turin ka inchah duh a, thil tha tih kawngah aa Mi puitling kan ni tih kan hriat a pawimawh. Tunlaiah social media a chak a, khawtlangah a ni emaw, ram angah pawh thil thleng eng emaw a lo awm a, issue eng emaw a lo awm a, kan hriat tel fo thin chu yma duhkhawp lohna te, yma sawiselna lam rawngkai te kan hre tel ve fo thin. Heng angah hian yma member ten rilru puitling tak kan put a pawimawhin ka hria a, thil a chin chhuak leh a bul thum hre chiah lova tuten emaw ngaihdan eng eng emaw an sawi hmanga yma han Ti hmel hem kan ti dawn emi ang? Yma han eng emaw deuh zawnga titi tawngkam han chhak chhuak mai kan awm sam hma em em thin. Rilru puitling kan put a pawimawh a, kan hruaitu hmasa ten an sawi thin yma chang rel a sual ngai lo an ti thin a, a chhan chu yma chu Hruaitu tute emaw duh dana kal ringawt a ni ngai lo va, committee in ngun taka ngaihtuah a, pawl mal emaw, kohhran emaw, political party emaw tute emaw tana hamthatna tur zawng miah lova dik leh tha nia a hriat anga committee in a rel anga kal thin a nih tlat avangin Kan duang leh kan ngaihdan angin thil rawn ri pup pup lo mah sela, he Zo hnam tan leh khawtlang tan hian yma hmalakna leh rorelna te hi a lo dikin a lo tha a, a lo tlo fo thin tih kan hriat pawimawhin ka hria a. Hetiang lamah yma hmai tibal thei zawnga eng emaw thuchhak chhuah kan sawi angin social media a chak tawh hi tuan rang lutuk lo turin puitling tak, rilru puitling tak, Pu hmasa pu thin turin yma member te kan inchah duh bawk a ni. Tichuan a tawp lamah chuan kan hria a, tanpui ngaite tanpuitu pawl a ni yma chu. Vawinia hian thisen pe turin kan inbuatsaih a, yma hian a mi harsa chanhai riangvai thihna thlenga kan activities kan thathawh thin kan hria. Chung chu thu dang lo ni ta sela, kan hun ah kan tha leh zung, kan sum leh pai hmangin thil tha tam tak kan lo ti tawh thin, kan ti zel bawk ang. Vawinia hian thil pek, inpekna zawnga hlu ber ah kan thisen midang nunna chhan tura pe tura kan han inbuatsaih hi a lawmawmin ka hria a. Thil pek leh midang tana kan insensohna chuan a hlu ber te pawh ti ila sual lo thei ang chu. Chuti tak a pawimawh thisen pe thei tura kan inbuatsaih hi pawimawhin ka hria a. Vawinia thisen pe thei tura yma member inbuatsaih zawng zawng te lawm ang u, i lawm ang u. Thil tha tihna hun tha kan neih hi lawm ila, kan Pathian thu chuan thil tha tih ngah turin min duh a ni. Chu chu yma te pawh hian. Branch anga kan chet hona ah te, section anga kan chet hona ang te piah lamah pawh kan mimal nunah thil tha tih ngah zel turin inbuatsaih ila. Thil tha tih ngah tura kan inbuatsaih loh avang hian kan han insensohna te thil tha kan tihna te hi phur ritah kan la thin. Thil tha tih ngah tura inbuatsaih te chuan thil tha tih hi phur ritah an la ngai lo. Miin ka lawm e tih tawngkam min hlan hian Thil tha tih duhna thinlung thar min pe sela, chutiang a nih loh chuan eng emaw kan ti hlekin kan phun ang, kan vui ang. Chutiang ni lo tur chuan yma member te thil tha tih ngah a, tanpui ngaite tanpuina kawngah pawh hma lam pan leh zual turin i inbuatsaih ang u tih kan sawi duh a ni. A tawp tak tak nana vawiini kan Jubilee ni a ni taka a lawmna ropui tak, Main celebration kan tih hmang thei lo mai la, yma member te i hnual lo ang u, i vui lo ang u. Pathianin kan hmaah hun tha min pe anga hun hlimawm tak kan la hmang thei ang tih ring ila. Chutiang ang hun nei thei tur chuan inbuatsaih ila, kan hruaituten ruahmanna tam tak an la rawn siam zel ang. Chung ang hunah chuan hlim tak leh hlawk taka kan hman theihna tur atana kan hma chanvo mawhphurhna awm theuh te ti hlawhtling turin inbuatsaih ila, vawinia kan hman theih loh avang hian hnual mai lovin hun tha dang atana inkhekin i phur sauh sauh ang u. Inzavaiin Jubilee chibai ka buk nawn leh che u, yma vul zel rawh se, ka lawm e. Pu Sil Ngaizuala kan lawm e. Tunah chuan helai kan function chu kan zo ang a. Awle, vawinia yma Haulawng Branch Golden Jubilee pualin Voluntary Blood Donation Camp kan han nei a. Vawinia hian lawmthu sawina tur tam tak awmin ka hria a, mi 75 zet maiin thisen kan pe a, mipa 59, hmeichhia 16 ten kan thisen hlu tak midang tan Golden Jubilee pualin vawinia hian kan pe thei a, a lawmawm hle in ka hria a. Vawinia hian pe thei lo tam tak taksa hrisel lohna vang te pawhin kan ni a, mi za zet mai kan kal khawm a, chung zingah mi 75 in kan pe thei a, pe thei ta lo helai hmuna rawn kal zawng zawng te hnenah pawh lawmthu kan sawi a, tin vawinia hian thisen petute zawng zawng chungah lawmthu a tharin kan sawi leh duh a, tin mamawh tam tak kan nei a, hei khum te PHC ten min hman tir a, an chungah lawmthu kan sawi a, tin hei kan thisen la turin Lunglei Civil Hospital atangin Blood Bank lama kan thawktute an rawn chho bawk a, tiang chuanin hun tha tak maiin kan hmang thei a, tin vawiini hian chanvo hrang hrang neituten kan chanvo te tha takin kan hlen chhuak bawk niin kan hria a, kan lawm tak zet a ni. Heng kan thisen hlu tak midang tana kan pek te hi midang ten dam nan an lo hman ngei kan beisei a, chu chu kan duhthusam pawh a ni tih kha kan sawi duh a ni. Uaime chu tanpui ngaite tanpuitu a ni, ka lawm e.